ikiu kha ilain iliak phalo han tum chin te I thei ni chuan komena khan han tar lang la kai kuang kan ti mei te hi an lung hi an lua a dai thung ani na dewa han ha chieu hian kan nak ru ati khi in ati chat theya atlia kani deuh ber mai chu lo ha chieu film khurla headphone hi darkar fe I vu chuan I benga bacteria alet za tam ida bel thei ani hei hian bengon na te a thlen theya I vu mai ni ti fai thin don nia chutilo bacteria lom lian I lo nipal ange kan dam hun chung abikin kan mutlai hian ran nung te chi somsari le mai mom som vel kan hriat mi loin kan lo ei reng thei ani I lo ei to in ring em zo te zun hi ultraviolet light nuaya a eng theya a chan chu element phosphorus an zuna atel wang ani mishing te kan fingerprint ai nang lo ang chi hian kan lazy po hi ai nang lo a kan phone te hi lei manga hon thein siam ta se pazo pui pui mi ma phone liak deuh chen tur kan tam o me sark te chi hi sangaji nga chuan mit pahni khap thei chun kan hriat thei alani Los Angeles mingpum I hreduem screen kha lo en la sakei hian vun trial an nei mul trial ringot ni loin sakei azirin an trial dan ero ai nang lo mai thei giant squid an ti mai te hi khovela mit nei lian ber an ni inchi som dona lian te an ni thei ani atlang puin mishing hi minute sari thinglowa kan mu hil thin enge mohar satna le dam lo na nei te kan ni lo chuan khovela mo mai khu na kan ti don nge mo thuam sei ber chu fit sing ni sang thuma sei ania football field somruk pathum do zo mangvel ani chu sei ve viau tura ngayang Scotland national animal chu unicorn ani dai mai slot hi tholowin minute somli te anom thei mishing hi ni ve taila tuitlalum kan tlem pha sot nge yang Mary had a little lamb kan shedeu vek o me heta Mary hi om tak taka ama po hi phu chop ni loin atak tak ani a ming tak chu Mary Elizabeth Sawyer ani well hi ilom zong ani em ilo odve ni chuan WDC kaltangina a adopt theya link description a khan katar langanga ilo adopt du chuan inlo va boy pui mai don nia atop nan I chung te thei ei turi cha tomato an lo hon dai chuan an lei sual ani lova tomato hi thei ani zo ani like le subscribe kha khongai in lo click ra mula khuanu mal somin lo dam zel ru kalo me